Thlirtute chibai kan buk vek a che u, tun tum kan programme ah chuan Presbyterian Church of India Mizoram Synod hnuaia Pastor pension kan neih te zinga mi Rev. C. Lal Engzava te nupa nen hun kan rawn hmang dawn a. Ani hi tunah hian kum sawmkua lai mai a ni tawh a, a hriatna te a chak lutuk tawh loh avangin a nupui Pi Liankhumin min rawn chhutpui dawn a. Tin, Rev. C. Lal Engzaua hi Thenzawl Pastor hmasa ber a ni bawk a ni. Chibai u le. Chibai le. A hmasain ka pu i pian leh murna inchhungkaw chanchin nangmahna sawi tul i tih ang chi te kha min han hrilh hmasa la tiraw? Sangkhat zakua 34 a piang kha ka nia maw? Aw. Chumi zawh chuan kan lo fel naupang kan lo nih khan sikul primary sikul ah kan kal a, kan kal zawh middle sikul ah middle sikul kan kal zawh high sikul ah kan kal ve leh a scholarship lamah te. Aw. Chu chu Naupan zual deuh lai kha a ni ber a. Chutiang hei thian thian dun nupa in Liankhumi nen kan innei a. Tun hian fa fa sawm kan nei a ni. Pathian in min pe a. Amaherawhchu engzah nge min kalsan pahnih em? Pahnih chuan min kalsan a, min thihsan anih chu maw? Chu chu kan khaw chhungkua awm dan tlangpui chu anih mai chu. Kohhran upa tan min nem nghet phawt mai a, len chima kan awm laiin. Chumi len chima kan awm zawh chuan, kan awm lai chuan Presbytery Khawmpuiah dilin Pastor hna, Pastor Pathian thu zir kha kan dil a, tichuan tluang takin Pathian thu kan zir ta a, Diploma ah ka han lut phawt a, chumi hnuah chuan lo rei deuh chuan Pastor te ka han nih kha kan duh tawk ta mai lo va, College ah BTA zirin Engtikna kan awm ang kha. Samriat pakhat atangin. Samriat pakhat atang khan college lamah BTS an zir leh a. Chumi zawhah chuan chuti lai chuan pastor ka ni tho tho tawh a maw. Pastor ni mah ila han zir leh kha min lo phal sak a. Chutianga kal chu kan ni e. Tichuan. Bial kan awm Kum li an sir a. Khawi hmunah ngei zir? Khitah Aizawl ah khian Aizawl Hill Kal Mission College. Vengthlang. E Mission Vengthlanga awm laiin i zir a. Aw chu chu engtik kum vel nge niang? Ka pi sawi sak mai thei. Samriat pakhat atangin a tan a maw? Aw. Chuan riat nga. Aw. Mei thla zo. E aw. Ani chu ani chuanin engtin nge piantharna A hranpa han chan dan ang han chan tak ang te kha i nei em nangmah hrim hrim in? Nei tho ve. Pastor hna a Pathian thu ka zir hma atang pawh khan piantharna nei in rawngbawlna chak na rilru kha awm ve tlat mai a. Chuvangin a awm leh awm loh kha sawi vak lo in ka han zir leh hnuhnawh a nupui te ka neih hnuah ka han zir san leh rih a. Chutiang chuan kan lo kal anih chu. Umm anih chu. Anih chuanin i nangmah khanin hei in naupan lai atangin emaw tlangval chhuah ang chiah pastor nih ka tum dawn han tih hrim hrim kha i nei em nangmahin? Naupan lai atang chuan tih ngaihna kha ka lo hre chuang lo. Aw. Kan han tleirawl a puitling kan nih phei chuan Pathian thu zir a thawh law law kha chak ve ta tlat a. Tichuan nupui te pawh ka neih hnuah hei kan nu nena kan inneih hnuah hian Pathian thu zirna ah khan kan lut leh ta zawk a. Tichuan ATC ah kan lut phawt a. Chumi hnuah chuan college ah BTH te kha kan zir chho ve leh a tlai tlaiin kan chhang se tan tawh a nia chumi chuan. Chu chu kan kalphung chu a ni ber e. Umm anih chuanin a kum kha i sawi thei angem aw ka tia Pro Pastor-a engtik kumah nge lak a nih ang ka pi sawi sak them. Umm thei e. A zir kha 63. 1963 atangin an lut a, chuan kum thum a zir a maw? Chuan a kum linna tur kha rambuai kum 1966 kum kha rukna kum Synod khan an la a pastor in chuan khami ruk ruk ah khanin sawtah Thenzawl I Sialsuk bial Pu Thangpuiliana hnuaia thawk turin an dah a, Thenzawl an dah nghal a maw? Tikhan rambuai te nih tak avang khanin Pro Pastor pawh kha kum thum pawh zir lohna kum hnihna sipisial in an nem nghet a. Chuan Thenzawl bial an then a, an in Thenzawl bial kha vawng nghal ta a ni. E, a nih chuanin an nem nghet nghal ta a. I khawi hmun hmun ah te nge Pastor in i awm bial i vawn tawhna te kha i sawi mai thei em? Thenzawl bial kan awm hnu khan sawtah thleng a ni kha. Marbukpui. Marbukpuiah kan han awm phawt a. Chumi hnuah chuan Hmun danga insawn leh hran ta lo chuan Pathian thu zir lehna kha ka duh tlat a. Tichuan BTS zir tur khan kan chhuak leh ta a. Tichuan Aizawl ah khan college ah khan BTS te kha kan zir leh a nih chu. Chumi hnuah chuan kan awmna khawi ngen kha? Reiek. Reiek ah. Kan han awm phawt a. Reiek a kan awm hnu chuan. Reiek ah kum sarih. Kum sarih maw kan awm ni kha. Chuta tang chuan Luangmual ah kan awm leh ta a. Luangmual atangin kan lo pension ta a nih chu. E, a nih chu. A nih leh chu thingtlang ah te pawh i lo awm ve ta a. Awm ve tho ve a. Pastor bial vawn dan enge engtin nge kan tih ang i fan dan ang chi te pawh maw bial fan ang chi te khang hun lai chuan motor lir thei han kal mai na tur te pawh a harsa khawp ang a. Engtin nge bial i fan dan tlangpui min han hrilh teh. Bial khua hi a zau vak hran lo bawk a, ke hlirin ni kan fan mai ni chu tih lai chuan heti laia kan awm hnu erawh chuan heti hian Buk pui kan sawi ve lawk ang. Buk puiah kha chuan bial kha zau khawp a, a kar a zan riah ngai ke hlirin kal ta maw. Buk pui atangin sawtah hmar sai pum saw a va piah ta ber a, chutiang chuanin a karah chuan khat zeh ngai. Bial a zau khawp mai ka tha chu. A hahthlak ve dawn nih chu tawrh. Ani chutiangah chuanin hei han kalpuitu han chawiawmtu ang te kha i nei ve thin em? Hnung zuitu chu nei thin e. Nei nei ve deuh zel mai. Mahni chauh kha chuan tawrh a harsa ve in ka ring. Ani chuan chung hun lai Pathian rawng i bawl lai te chuanin hun harsa i tih ve deuh ang chi te tawh i lo neih ka ring a, i min han hrilh teh. Aw, engtik nge ni harsatna ka neih? Kan sawi sak mai a. Hun harsa ni bawk. Pathian ropuina turin Thenzawl kan awm lai khanin tlangval pahnih kha ramhuai hian a luh khung tlat mai a, buai em em mai a. Chu chu a hmasa kha chu an an mut zang thal a ti khan a pumah ten Bible an dah zel a ti khan a chhuak ta chhuak ta tia nge ramhuai kha nuai lai kha pain a insawi a ni chuan tikhan a chhuak zo ta a hma kha chuanin pa puitling hlir panga pawhin chelh sen chelh zo lo an hneh lo a tikhan nia mahse an chhuak zo tan tih an tih kha chuan a zal ta der a tikhan a tha chho a tin pakhat erawh chu i a ziahawm deuh va a khami ramhuai tam tak lut lem khan a sawi a zingah khanin buaithlak khawp khan an awm a pa nen an lo inbei a a pa lo tlan a rawn pun ta tikhanin kar hnih chhung dawn lai kha an in enkawl a an inzui tak tawngtaina nen tikhanin a lo harh chhuak ta chu phei chu. Lalnghaka an tia, B Lalnghaka a ni. Pastor hna zirin tun phei chuan a pension ve tawh. Sang 21 khan a lo pension ve der a. Amah pawh hian a zep lo a, sawi mai thin a maw. An a lawm ve khawp a. Chungte chu nia tin a chawlai Thenzawl kan awm kha chu ram buai vang lai kha ni bawk a. Chu bial then hma khanin U Thangpui Liana nen khan an la in thawh tawm a, Thenzawl atangin Sialsuk bul Samlukhai Kohhrana han tlawh kha sipai ho khan biakinn chhung khan lo luah a, chu chu pa ho te khan lo sawi sa a, an hmai an tuam a tuin an lo lei a, kha kha Pathian puihna in huaisen takin a lo hnawh chhuah sak a, kan Pathian inah nangni in awm tur a ni lo tih khan sipai ho pawh an chhuak a, biakinn atangin a khang an hrem te pawh kha an ti zia awm ta, an lawm ve khawp mai a, chung te chu a nia. Tiang te te khanin i sawtah bukpui kan va awm leh khan erawh chu buai na harsat na tak mai i sawi thei em? Ka sawi zel dawn nge? Sawi zel mai rawh. Hmanlai pipu ang tak tak mai khan khaw thenawm inhuatna khan nei a ni, hlim en, nawt hlim en ang tak nen sawn. Zan khat chu kan awm tir kha nia, i Pathian hi zan a ni a, inkhawm ban khan thalai ho an zai a quarter ah chuan an ṭihna keini pawh mut hmun kan rem a, i khumah tawngtaina kan neih kha i kan la muhil lo kan tawngtai lai la zawh chiah hma khan upa pakhat kha lo tlan chho va. Upa Rosie ka thalai ho zinga la tel ve kha nia. E khai hei, kan buai rapthlak mai, i lo thawh ngai a rawn ti a. Hei khawtlang thalai pa ho leh tlangval ho an lo thawk chhuak teuh mai a, hlim en lam mi sam tumin A rawn ti. Tikhan an i thawk thla ve ta. Tikhan kawt chhuah ah khan an thu hmur mai a, an thin kha ur em em mai a. An bukpui upa pakhat Pu Vanlalkunga nen khanin an thawk chhuak thla a tikhan mipui thin ur Kha an chiau leh lu mai a kha kha a min lo ngaithla hram teh u a heti zawngin thil a pawi dawn a chuvangin eng pawh ni se a tuk thawh tan kha lungphun tur an awm a lungphun kha chu khawtlang khan ni mai a thingtlang khuah chuan chu chutah chuanin tawngtaina te kan han nei phawt ang e. Pathian hnenah inkawl tir ang un tia tawngtaina te an neih khanin an ngawi ta duk mai a ti. Keini pawh awm hmunah khan kan lo mang ang khawp a, kan lo tawngtai char char mai. Eng ang takin va insam ang maw kan lo tia. Mahse tikhanin lungawi tak chuan in lamah an lo haw leh ta. Chuan a tuk lungphun kha eng pawh ni se khawtlangin tih a ngai a lung kan phun zawhah Khawtlang nge kalkhawmna an nei leh ta a. Tikhanin rawtna kha an nei a, eng pawh ni se inremna thu sawi a ngai a ni. Chuvangin hlim ena kal tur, remna thu sawi tur hi tu tu nge kal ang? Tih khan thlang ta. Chuan anni leh khawtlang hruaitu yma hruaitu te leh upa pakhat U Pu Awk Liana te nen an kal phei ta a. Tikhan hlim enah chuan anni pawh khawtlang hruaitu khang khan lo awm khawm ve a. An va ti tiin thil an va sawi ho a. Tah khan inremna an va siam ta a ni. Chuanin Tun hma tawng kha Saui tan an ti a maw? Tikhanin chaw ei ho na te an nei ta. Tikhan a hma chuanin a heng YMA inhmuhkhawm te pawh hian lo ti thei der tawh lo kha a lo nia. Tikhat atang kha chuanin an inrem ta tlat mai a, chu chu a lawmawm lutuk a, i Pathian hnathawh nia maw, a khawtlang ve ve pawh khan lawm tawn a, tikhan tun thlengin lungrualin inremin an lo awm ta a ni. Chungte chu ropui kan han ti ve deuh a nih chu. A ropui lutuk ringawt. Anih chuan i Rawng i bawl chung khan chet chhiatna i neih ve ka ring a, tlema han nuih zathlak ve deuh ang chi maw khatiang chi kha i neih chuan min han hrilh thei em? Nge sawi tur a awm em? A ni che mai maw? Pawi lo. A thil dang vak phei chu a han sawi teh chiam tur chu a awm lem lo ni chin a, an han sawi nual ta kha nia thusawi thalai Inhmuhkhawmna mani sermon ah khanin Lal Isua lo kal leh hun tur te chu tuman an hre lo va, fapa pawhin a hre lo va han tih ah khan pa pawhin a hre lo a khan ti tel a, kha khan nui dar dar a, tun thleng hian tawngkam an la nei thin a, khami hre ho kha chuan. Chung te chu nia. Tin thalai conference ah khanin mual a thusawi ah khan an lo ruai bawk a. Chutah chuanin a kawr chung hi lo kilh sual chhing hlei put hian lo awm a nia. An lo ngaihmawh em em a, a lar phah maw. A nu pawh ka khawmpui kal leh hemi khual han hmuh chang te hianin Tunge ni han tih khan kawr kilh sual a nu kha hian lo ti ta thin a, chu chu a nuih zat thlak deuh ang chu ni e. A lawmawm lutuk e. Ani chuanin Presbytery kan han tih te, Synod level kan han tih ang chi ah khanin chanvo han chelh tawh te pawh i neih ka ring a, khang te kha i sawi theih theih emaw ka pi pawh khan han pui hreh lo sela, khang te kha min han sawi sak leh la tiraw? I sawi thei em? Presbytery ah chuan moderator engemaw zat vawi engemaw zat chu ka nei a. Chutah chhim thlangah reiek awm laiin en a hmasa chu 78 kum khanin hemi chhim phei ah hian a ti a awm a, tin reiek kan awm lai hian chhim thlang Presbytery ah khuan chungah chuan moderator a awm a, tin hei Aizawl Aizawl Presbytery tiin an lo sawi a, i riat likum ekua likum khan i vai ho Dawr chungchang an intihbuai kum kha ni nghe nghe a, khutah am veng kohhran an thleng a, khami khan Aizawl Luangmual kan awm hnu khan a moderator bawk a, chung chu a Presbytery ah chuan a nia, bialah phei hi chuan a lo awm rei tan ni bawk a, a awm zing ve viau a, chung chu. Kan sawi pui theih chu ni chu. Umm. Ka tak han pu han sawi belh theih han sawi belh dur mawi nei em? Ran hei hran vak lo ve. Umm. Presbytery kha kan nu sawi kha. Aw. Kha lo kha ka chiang vak lo na ka nei awm ngawt ka tia. Aw. Khawiah nge? Heti Aizawl kan awm lo pawh hian. Aizawl awm hnuah lawm. Aizawl Presbytery Chi aw am veng ngam kuali kum khan a nia. Tin Synod tah pawh hian committee, executive committee ah te leh ramthar committee te hi chuan a tel ve thin. A ropui lutuk e. Anih chuanin i enge nangmahna Pathian hnathawh ropui han tihzual deuh deuh ang chi te i In thil tawn tunah pawh khan ka pi khan an sawi sak nual tawh che, khami ah khan han sawi belh duh hrim hrim i nei em? Ka la hre reng mai a, chu chu tih ang chi. Han tun maiah chuan hetiang sawi tur kha ka ngaihtuah chhuak thiam tlat lo. Aw. A nih chuan ka pi hi kan zawt ve hrim hrim ang a, enge Pastor nupui han nih hi a hahthlak chang i mi thenkhat ina an sawi ah chuan rawngbawltu i hun puma rawngbawltu an ni a, i chhungkaw. nun anga amaw khatiang hrim hrim ah pawh khanin harsatna hi tam ve em em an ti a, chu chu enge nangmah ni lo tawng ve reng em khatiang ang chi kha han sawi tur. Tawng ve ang reng khawp mai a zir hi a zir tan te kha chhangchhia fa pathum kan neih hnu a zir hi a ni bawk a, in lamah nu leh pa pi leh pu awmpuitu kha kan nia. I lo chhang chhe tawh nen an nen lo tar chak tawh lo va, a ram buai lai khan e khang te khan kan buai ve thei em em a mahse keimah ni lovin maw Pathian khanin min awmpui tlat mai a, chhelna te min pe a, a hrehawm te kha hrehawm tih lohna te min pe a Pathian khan. Khan chhel ve tak hian min awm tir a, ram buai tlan chhiat te kha zing khawp a, nau hi hnung lam leh hma lamah ka puah ka kai bawk a, khatiang kha ka tei ka tei ve a, mahse Pathian hian min awm pui tlat a, a kut chak hian min chelh tlat avangin tiang hian kan lo hlen chhuak ve te pawh hi niin ka hria a, theihtawp a tawngtai na hian kan lo tang bawk a, chutiang te te chuanin kan awm a, tin rambuai te kha kan nan chho avang khanin eng eng emaw chu hei a chhung inkhawm han neih te pawh hi ka ti thin a, pastor nupui ni tur hi chuan chhung inkhawm fahran te pawh hi Piantharna tak tak nei ve lo tan chuan thil harsa a nih hi mawle. I anni chuan hna tul an lo ngah sia. Chung inkhawm pawh ni ila fate Pathian thu han hrilh a, i chhandamna thu te han sawi te hman pawh hianin awm lo. Chu chu committee ah chutah kal a ngai chutah chuan tih Avang khan hmanhmawh deuh te hian chung inkhawm kan nei a, mahse kei Pathian zarah nia piantharna kha min lo neih tir ve tlat avang khan a tulna min hriat tir a, kan fate ah maw kan phurh nasat zia kha min hriat tir ve tlat avang khan i pa awm lo a chhung inkhawm hi a nuam zawk a nih hi te hi ka ti thin. Tiang te te kha chuanin kan lo tawng ve a. Mawhphurhna chu a sang ve khawp mai mawle. Tih kei phei hi chu mi mawl mang tak mai lehkha pawh thiam lo hi ka lo ni leh nghal a. Tawngtai ringawt mai hi kan ti ka ti theih tawk chu ni mai a. Tiang khanin bial an pan pawhin Pathianin a a ropuina tura hman turin theih tawp hian kan lo tawngtai ve char char mai thin a ni. Chu chu kan lo dinhmun ve chu nih chu. Hun harsa karah pawh Pathian awmpuina tlat Pathian rin tlatna kha min neih tir a. Chu chu Pathian Zel a nia maw Pathian min hruaina zel keimah chakna ni hauh lovin tiang te te kha chuan kan lo awm ve thin. Sum enge han sawi awm a ni em chu ka hre chuang lo a, i ka hmelhriat thenkhat te chuanin Pastor nih vang hian hei Pastor rawngbawltu kan nih chuanin sum leh pai hei chhungkua ah te pawh harsatna hi tam em em an tia an hun lai hei nangmahni hun lai ang chi ah maw han beidum han beidawn rum rum chang ang chi te maw kha in nei ve em? Sum harsat na chu aw kan kan sawi mai ang a i bukpui kha Thenzawl atangin min sawn ta a hla kher bawk a chu Thenzawl atang chuanin neih zawng zawng in phur chhuakin i hei TMB hian kan in phur chhuak ve a mahse i Bukpui kha tun hma a mau tam ṭam a, EZS kawng an tih, zip hmanlai motor kha zip chauh kha kal thei a, mahse khami kum kher khan kan lo van duai a ni. I petrol kha a awm lo va, zip khan ding thlawn teuh mai a, zip hman tur pawh kha a awm lo a ni. Chuan motor lian khanin i khu Khawhming kan sawi theihnghilh Kawnpui. Kawnpuiah khuan kan innghat thla ve tawp mai a ni. Tah chuanin hei tuna kan awmpui. Marinama David-a hi dam lo chungin kan inpawt chhuak a, Aizawlah kan riak a ni. Tah chuanin chumi kan riah zam te chuan a pum a na ti tel bawk a, khawsik nen a hei kawng lakah te hian kan buai mai awm mang e aw kan ti ram ram a, nimahselangin zanah khanin kan thlen in kha Saw khat la a pi nu zawn i nurse pension tawh a, a la dam em ka hre lo. Saw sawnin MHE pi in sak lai la zawh loh deuh awm theih si ah khan inchhungkua in tan awm ula a tha ang a tia tah chuan kan awm a. Chuan chhung inkhawm kan nei a tawngtai phawt mai ang Pathian kutah inhlan ang kan tia. Tikhan kan tawngtai ta. Ta tang kha chuan a pumna te kha lo dam a, a tukah pawh khawsik lovin tikhan kan awm ta zel a. I pukpui kan thlen thlengin chu kawnpui atang chuan ke hlirin kan kal ta a. Engchen nge la ni ang le kan tia kawnpui a kan thlen hunah chuan a i Thalai ngal chak te hi chu an rawn lang ve leh mai bawk thin a an tia a hla tham deuh a, chung pawh chu zingah hian an lo kal thin a lo nia. Nge zanriah chhung hun bawr velah hian kawnpui chu kan thleng a, kan thalai ho min hruaitute leh kan fap kan fa upa lam te kha an kal ta, chuti chu kan la ban thei mai takin an ti an kal a, tichuan An zan dar sarih vel han thleng thei a, a tukah keini kan kal leh ta ke hlir khan a ni dam sam lo kha an puak a la ngai bawk a. Chuta kan kal chuanin kawng lakah te khan bei hi dawng rum rum mai a. Kan keini awmnaah chuan min rawn thlaktu kha Pastor tlang lawm a nia ni chu motor in an rawn in phur thleng a, a an bawngpui nen lam an rawn chham a, quarter kawt an rawn in hlang tawp mai a nia keini chu hei tih hi kan nia a ke in kan kal a, kan thleng ang a kan hah dawn bawk sia, min hruaitu te hian awm bawk sia, a chawhmeh fahran pawh Hmehpui tur kan nei dawn si lo tih khan ka rilru kha a lungngai em em chu lai takah chuan maw ka beidawng deuh a, mahse kan han kal leh hlek a, tui awmna hmun hi kan thleng a ni. Chutah chuan kan fate lo thleng hmasa khan i bat bat chhum tui tak tak nen tui nen kha min lo hmuak a, e ka nu A, thing te chu kan ngah, bal te pawh kan ngah lutuk an rawn ti ta. E, Lalpa ka lo va ring ngam lo che ve min ngaidam pah kha ka ti a. Tikhanin i rilru lung ngai taka thing te kan han phurh chawp a ngai dawn se tia ka ngaihtuah kha. Tikhanin nu ho khan group siamin thing te an lo keuh a, a eng eng emaw neih thingpui fe chi nen lam Ha te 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 khan lo khawn khawm a, bapui lian tha pui pui te khan lo dah ta rup mai a, chu chu kan rilru mang an ve na deuh a nia tah khanin kan ken thei bak kha chu thawmhnaw leh bungrua an ni. Bukpui ho khanin buhfai te pawh in theih chuan rawn keng hram ula, helaiah har khawp mai an rawn tih avang khan Thenzawl-a kan buh neih ang ang kha kan fai a, kan keng ta sia chung te chu motor thlenna kha awm ve ta si lo va, ke in ke ziah cheng hnihin an phur ta min hlawhfa khan an phur ta char char mai a. Chuan kut beng deuh thawiin kan awm a. Kan pa hi heti em em chu kan kan bul lutuk dawn alawm mawle. Kan hruaitute synod hruaitute hian an hrethiam dawn lo maw ni. Dil belh dan te hi awm lo maw le ka ti rum rum a nghe nghe maw. Mahse Ani hian a duh tlat lo va, tikhan kan khawsa ta nawk nawk a, theih ang angin kan tang a, an zir leh Bukpui kan luh kha 80 kum a ni ta. 81 a kum kha kan awm vei a, a kum leh kha ni zirin a chho leh ta mai sia. Min chhohsan leh a kum khat kei ka hoin kan awm a, Bukpuiah thlawhhma te kan lo nei a. Tiang chuan Aizawl min rawn hruai leh meuh kha chuan Aizawl thlen theihna chiah chiah hi pawisa kan nei a ni. Tikhan Kan fapa upa ber Si Vanlalmawia tuna ramhlun a awm saw i office ah khan thawk tur khanin kan a hma khan lo dil ve reng a, mahse langin chu February thla a chho kan nia i January thla atanga i thawk ang khan hlawh an lo pet ta hlauh mai a ni. Tikhan engtin tin emaw Pathian hruaina in kan khawsa ve ta nawk nawk a nih chu. Tun hi kan lo thleng ta a ni. A ngaihnawm hle mai, in lo tuar nasa ve Pathian tan mahse Pathian in mal a sawm cheu a. Nia, Pathian min hruaina hi ropui hi ka ti khawp mai thin a, ka sawi ka sawi thin. Kan theihna ni lovin maw. Pathian malsawmna ni chiang em? Ngaih rawngbawl hna min thawh tir phal a, a hausak zar min zo tir a, tiang hian fa sawm kan nei a, pakhat erawh chu a upa ber hi thla thum hi a nih hian khuhhip sin a boral a, a dang chuan puitling vek a, heng zawng zawng pawh hi Pathian min enkawlna avanga puitling an ni. Tunah pawh hei Aizawlah te hmun hrang hrangah in leh lo neiin eng vak chu ni lo lehkha te an zir sang ve thei lo va, tiang chuanin an awm ve thliah thliah a, ropui kan ti khawp mai, kan lawm khawp mai tun thlengin. A lawmawm. Pathianin mal a sawm cheu a, hei in nupa in rei takin dam dun a, rei tak dam dun zel ula kan duh bawk cheu a. Kan Kan lawm khawp mai hetiang te min rawn hmanpui hi kan lawm tak viau a ni. A nih chuanin kan hun te kan lo duh tawk dawn tawh ang a, khami ka zawh ho bakah cheu khan nangmahnin a han vei zawng emaw han sawi chhuah chak in rawng bawl rawng in lo bawl tawhna ang chi ah te i han sawi duh in nei em min han sawi sak ula tiraw? Pathian zarah hei kan kal tluang viau mai. Tunah Thenzawl kan awm lai te kha ram buai lai a nia. Khang te pawh khan a khawtlang tan pawh a han uap tu leh thlanmuan tu ah khan kan lang ve lo thei lo tawh mai a. Chutiang chuan buaina karah pawh khan harsatna hran pawh a awm lovin Pathianin min hruai zel a. Chumi hnuah chuan college ah te kan zir leh hnuhnawh a, chumi hnu leh ah chuan khawnge kan awm tak? Reiek. Aw Reiek ah kan awm leh ta. Reiek a kan awm hnuah khan Luangmual ah kan chho leh a, chutiang chuan tluang takin Pathianin min hruai ni ber mai. Kan fel vang ni lovin. Umm a lawmawm. Ka pi nang han sawi belh duh te i nei a min han sawi sak leh la. Kan vei ber chu Pathianin a chhandamna lawmawm tak mai mi a leh mi mawl ber te, mi tha ber leh mi fing leh fel ber te nen ang khat a min hmangaih a, a chhandamna min chan tir hi a lawmawm lutuk a chuvang chuan Hre lo te hnena hrilh darh zel hi kan rilru lian ber thin a nia. Chuan hei tunah kan tute pahnih chu hei kum li em an tang ve ta an han chhuak te hi ka lawm thei em em a. Keinin kan chak leh tul kan tih lian ber kha ti thei lovin kan mawl leh kan lo upat tawh vang tein kan kal thei lo va. Nangnin tianga tul ti a in rawn tih hi ka lawm em em a ni ka ti thin a. Tin pakhatah chuan eng emaw han hrehawmna kan nei pakhat kha ani hian han ring theih tlat kha a ni ta lo va. Hei kan fapa Vanlalruata kha a pa pension kum chiah kuaruk khan a hma a pro pastor nihna chu kuali kum khan a tan a, kan dam anga hei Maruata tianga thawh dawn chuan. Quarter ah ngei te hian kan la thi ve dawn nia hi ti thin a, mahse tiang khan min boral san ta a, khang te khan rilru chuan ti beidawng rum rum chang te chu kan nei a, amaherawh chu nau hi zir ve leh hram langin i u hnung han zui ve la, i u ai te pawh han awh la kan tia ni thu awih takin an zir ve chho a tiang hi a rawn ni chho ve a, kan lawm em em a, nia. Hetiang khawpa mi harsa leh mi mawl engmah ni lo ni mah ila, a rawngbâwl, a khawngaih rawngbâwl hna min phal sak a, hetiang kan han ni chho hi kan lawm em em a, chu chu anni pawh hian theihtawpa Pathian tan an rawn inpek ve zel hi kan duhpui ber a, kan tufate tana kan tawngtaina thupui lian ber a ni. Chuanin hei Vanlalmawia chu Sanghnih 70 kum khan Kohhran upa ah Ramhlun Kohhran upa turin an nem nghet ve a, hei tunah hei a nau Lalrinliana hi hemi kan Kohhran Luangmual West Kohhran ah hian upa nem ngheh turin Thlantlinin a awm ve hei kumin hnih thum kum hi Presbytery hian nem ngheh turin a awm ve a. Hetiang te te a kan duhna min tihhlawhtlin sak rawngbawlna lam min han ngaih pawimawh chhohpui hi kan lawm ve khawp a nih chu. A lawmawm lutuk Pathianin mal a sawm nasa hle cheu niin rawngbâwl tawhna te tiraw. Nia kan lawm khawp kan phu loh malsawm hi kan dawng nasa khawp mai. A dik chiah. Hun tha tak vawiinah min lo pe a kan lawm em em a. I rei tak min dampui ula kan duh a kan ngaihlu hle cheu a. Vawiinah hun tha tak min pek avangin kan lawm lutuk e. I rawn ti lo ang em mai hei. Tiang hi kan la tawng ngai hle ne. Kan ngai lo thil kan tawng a kan lawm khawp mai. Kan lawm e. Kan lawm tak mai ve. Khati zawng kha Reverend Silal Engzava te nupa nena hun kan rawn hman theih te chu ni e.